Awle hei kan video hmasa lamah khanin Dinthar veng tlangval ah thalai rual te chetna kan rawn dah lang tawh a, an veng chhung ah yma Executive Committee thu leh hla an nghak a, tichuanin ah Pu Henry-a te chhungkua kha ah yma in chhiat i fund te pe letin an ensan hmak a. Dinthar thalai veng chhung hmangaih tak tak te chuanin hmeithai pawh in hnawt chhuak a, Ngatinge Pu Henry te chhung hi in hnawh chhuah lo tiin a thu leh hla te pawh an nei a, engpawh ni sela Dinthar tha lai te in tang rual a, Mizoram mipui ten nizan lama vak chhuak zawng zawng kha ram hmangaihtu, ram leh khawtlang hmangaihtu in nih zia kan hria a, kan support chauh a, tin kan channel kal tlang pawhin kan fak ve duh chauh a, Dinthar tha lai te in chhuanawm tak zet sualin dona kawngah in chhuanawm a ni. Tichuanin hei Chikaw Hmar ten Thu leh hla a rawn nei a, ah thil chi hrang hrang kan react dawn a, tichuanin FB ah hianin he post hi ka hmu a, a tha em a engpawh ni sela kan chhiar phawt ange. Hawng tlem te ah pawh kan ngam zawng chu veng chhung atangin kan inhnawt chhuak hmak hmak a, print media leh social media ah te kan chilh rawn luai luai a, an veng chhung hruaitu ten an in an kalh sakin Kut kan beng a, hausa leh rethei nei leh nei lo inkar hlat zia hi i ngaihtuah ve ngai em? tiin an rawn post a, March ni 24 daih tawh khanin engpawh ni sela tu an tih bik na a ni lova he post hi chu amarawh chu hei he post he thuziak hianin kan Mizoram dinhmun chu a rawn tarlang chiang khawp a, thenkhat chu an hausa a ni. An hausak miau avangin NGO leh A pawl hrang hrang te pawhin hma an la ngam thin lo va, chuvang chuanin hausa leh rethei hi kan thliar thin ta em em a, amaherawh chu din thar tha lai te chet velna kan en hi chuanin sum leh paina thil a tih theih vak tawh loh zia hi a hriat theih a, tichuanin hei thil chi hrang hrang din thar veng kaihhnawih leak out a awm a, amaherawh chu khang zawng zawng kha chhiar vek chi loh te pawh a awm ve a, tichuanin hei Chikaw Hmar hianin thu leh hla a rawn nei a, kan han chhiar hmasa ve leh phawt ange. Boruak dangin a chia daih mai an ring a, social media powerful zia an hre lo va ni. Hawng zali sawmli kan ti reng dawn, mi rethei leh aw tlai hian kan chawl lawk ang, social media powerful zia an hre lo va ni. Tun hma te kha chuanin thil tisual emaw dan bawhchhia hei vengtin hianin tih ngam loh zawng Veng chhunga lalhrawt chhungkua deuh hi an awm thin ni. Amaherawhchu tun hnaiah, tun hnuah chuanin social media kal tlangin khutah khawthlang, khawchhak, chhim leh hmar a thil thleng kan hre zung zung thei tawh a. Social media kal tlangin mi dik lo te tih mual phovin an awm thin a. Tichuanin social media a chak hnuah chuan hei youtuber tam tak te pawhin pressure hi kan rawn siam ve thin ni te pawhin kan hria a. Mi dik lo, misual dan bawhchhia Ang chi hi kan nek chep tawh a ni. Hei hi Mizo mipuite tan rualna ra ni aw kan chhiar leh phawt ang. Mi rethei leh hnuaihnung zawkte thil tihsual hi a au ring bik thin hle a, tunah chuan neinung tak tak, in lian tak tak neite thil tihsual kan au tir ve tawh ang. Hmeithai zu zuar chunga an chet dan ang kha Kan mi hausa pa chungah pawh hian an lek kawh ve ngam tur a ni dawn lawm ni? Thalaite hian mi hausa tlawn dur dur ching eng hruaitu atan mah kan duh lo. A rawn ti a, hei Chikaw Hmar thu leh hla hi kan react nual tawh a, a video te pawh kan react tawh thin a ti hianin a rawn sawi a. Hmeithai zu zuar chunga an chet dan ang kha Kan mi hausa pa chungah pawh hian an lek kawh ve ngam tur a ni dawn lo awm ni a rawn ti a dik khawp mai. Min dan an bawhchhia a nih chuan hausa an ni maw rethei an ni maw in ang khat tlangin ro hi an rel tur a ni. An sawi thin a, a then a ruah sul a then a nisa anga ro kan rel chuanin a dik thei lo a ni. Tin, hei veng tin hianin ah ruihhlo do pawl hi kan kawl theuh a, tin VCYMA an awm theuh a, hengah hianin ah Zoram mipuite pawn kan khawtlang hruaitute pawimawh zia hi hre thar ila, chuvang chuanin in ang khat tlanga rorel tur ang chi hi thlang ngam zel ang u. Chuti lo chuan kan ram hi suam hmang te pukah a chang zo dawn a ni. Tichuanin tah hian thalaite hian mi hausa tlawn dur dur ching eng hruaitu atan mah kan duh lo Tiin a tawp a rawn khar a, a dik khawp mai. Mi hausa an nih vanga an thil ti sual lai pawh hmu hlei thei lo va hmu mam va tlawn duk duk ang chi kha tunlai tha lai te hianin kan ngai thei vak tawh lo. Dik chu dik kan ti a, dik lo chu dik lo kan ti tawh mai a ni. Hei politics ah te pawh tunah zpm an sawrkar a, zpm hi kan beisei an phak loh chuanin zpm hi kan thlang tawh lo mai ang. Chutiang chu thalaite rilru thalaite suk thlek a ni tawh. Mi tha lo an ni tih kan hriat reng kha kan zui reng dawn lo. Party hi thalaite hian kan sahuai thingvawn tawh dawn lo. Chutiang chiah chuanin veng chhung yma an ni maw, VC eng veng ami pawh ni se, a tha lo, mi tha lo, hma la ngam lo hosa rethei thliar thin. Tiang chi kha chu thalaite hianin kan hnual suat zel dawn, kan thlangtling tawh dawn lo. Chu chu tuna Mizoram thalaite rilru suk thlek a ni tawh a, chuvang chuanin hosa leh retheiah hian tunlai thalai te hi kan buai teh chiam tawh lo a ni. Tichuanin hei frank takin Chiko hianin a dang a rawn ziak leh a, kan chhiar leng e. Hawng Zali Sawmlia hi a kut ngei a man a nih loh avangin sum a ngah dawn si a, lawyer tha deuh a rawih chuan a tan rei a rinawm loh puhna angin a tang ve tlat thei dawn a, chuvangin a lo chhuak hma a nih pawhin keini hian kan hrem thei. Dinthar veng mai ni lo Mizoram pumin ensan ang u, mi thisena eizawng hausa te hian hrehawm an ti tur a ni, tiin a rawn ziak riap mai a hei. Henry-a Hawngzali Sawmli-a hi kut ngeia man a nih loh avangin sum a ngah dawn si a, umm, sum a ngah tur zia chu a hriat theih. Hawngzali Sawmli cheng nuaih za chuang man pawh an man sak chuanin sum eng emaw zat a nei dawn. A sum ngah tur zia chu kan suangtuah thiam awm e. Lawyer ukil tha deuh a rawih chuan a tan rei a rinawm loh a rawn tia Chiko hmar hian ni hei a a kut ngei a man a nih loh phei chuan puhna a min puh a ka ta a ni lo tiin a tang ve thei tlat a ni. Chuvang chuanin a Hei dan hremi ten an sawi dan chuan ruihhlo ah number four case bik ah hi chuan an ta a ni emaw ni lo emaw an man a nih chuan a lo berah thlaruk hi an tang ve thin. Chumi hnuah chuan bail theih te pawn an chhuak a, an case kha an fight ve thei an ti a. Chutiang te nih phei chuan Henry-a hi thlaruk lek a tang ve thei reng mai a ni. Amaherawh chu hei Dinthar veng yma te an huaisan a, an ensan hmak mai a ni yma in. An LC lam, an Local Council lam te pawhin thu leh hla an rawn la nei tur a ngai ila All NGO ang pawn Chikaw Hmar hianin a ram pumin en san ang u a rawn ti hmak mai a ni. Pawimawh khawp mai. Kan thalai tam tak nunna suatu ruihhlo hi kan do a ngai tin hei ruihhlo zuar ro ro ah pawh hei addict ina an ruihna tur ngaihtuah reng reng a an theih ang tawk an phak ang tawk sanghnih sanghnih khat man an lo vawrh ve hi chu ah engti emaw zawng tak pawhin ah an hriatthiam awm a ni an ni kha chuan hausak pui an tum lo an ruihna tur ngawr ngawr an ngaihtuah ve a ni chung pawh ni lo ah khawtlang leh kohhrana inhmang mi fel tak anga lang smart taka Rilru chhe tak pu chunga thalaite hraitu ang chi hi chu kan man zel a ngai. Chutiang a nih loh chuanin nakin zelah kan tan kan tu leh fate tan a la pawimawh dawn. Hei Chikaw Hmar hian mi thisena eizawng hausa te hian hrehawm an ti tur a ni. A rawn ti tawp mai a ni. A dik khawp mai. Mi hausa sawmsarih pawh ni sela kan hriat ve tlat tur chu anmahni va hlau tur khan heng mi hausa Ei ru te ruihhlo hmanga hausa te hian chivawi khat liah tur pawh hi min lei sak lo. Chuvang chuan kan zah vakna chhan tur hi a awm lo reng reng. Heng mi hausa te zar hi kan zo lo tih hi hriat a tha. Tin, NGO kan ni maw pawl ah mi lar eng mi pawh ni ila min sponsor tu tur te hian eng hmangin nge sum an lak luh tih hi i zir chiang hmasa ang u. Maw? Chutiang a nih loh chuan kan thalaite rilruah dik lo taka hausak a mi zah kai duhna thinlung hi an pu mai ang tih hlauhawm khawp mai. Tichuanin hei Zalen lampang hianin i zan lama thil thleng kha an rawn post ve a, Zalen news hi a rintlak thin a, kan han chhiar ve leh lawk ange. Henry Lalbiak zing a chhun deng, Zalen April nikua 2025, Dinthar Branch yma chuan ruihhlo vanga man Henry Lalbiak zing a chhun deng chu an ensan a, yma member a nihna leh chhiatni fund an pe kir. Yma member ni zui tlaka an ngaih loh mihring nih hi a hlauhawm a ni. Chuvang chuanin kan eizawnna kawng turah kan fimkhur thar a ngai khawp mai. Nizan khan Dinthar venga ruihhlo thahnem tak heroin hawng Zali 40 man chungchanga inhnamhnawih a puh Henry Lalbiak zinga chhun dengte in kawtah Dinthar veng mipui thinrim pungkhawmin veng chhung chhuahsan turin an au rual a. Dinthar vengte an Local Council te yma te an ngawi rei kan ti tak na hei mipuiin hma an rawn la a lawmawm khawp mai. Mipui thinrim chuan hun rei tak chhung veng chhung hruaitute hmalakna an nghah tawh thu sawiin hmalakna a awm mai lo avangin an pungkhawm an ti a, kan sawi tawh kha an veng chhung hruaitute hmalakna an nghak a, amah erawh chu hmalakna engmah hmuh tur a. tur a awm loh avangin mipui thinrim, thalai thinrim kha an fuan khawm ta a ni. Hetiang hi thil thleng ve thei a ni. Eng vengah pawh thalai te kan pawimawh khawp mai, kan hruaitute hnuh kal an ngaihchang pawhin kan hnuk mai tur a ni. Mipui thahnem tak pungkhawm chuan Henry-a chu veng chhung timualphotu a nih vangin an veng chhunga awm atan an duh loh thu an sawi. Dinthar Branch yma chuan March ni 15, 2025 a ruihhlo thahnem tak hawng zali 40 man chungchanga inhnamhnawih a puh Henry Lalbiak zinga chhun deng chu veng chhung atangin an ensan thu sawiin yma member a nihna leh chhiatni fund an pe kir a ni. Aw hei ni zan khanin Dinthar Veng Branch yma Executive Committee an nei a, tichuanin Henry chhun deng kha an ensan thu leh chhiatni fund an pek kir thu kha kan hmu a, yma in dan anga an hmalak theihna sang ber a nia engpawh ni se a video kha en leh zuai ang. Heng an veng chhungah kan hria a, ruihhlo heti zat mal an nih chungchangah kan veng kan mualpho hle a ni. Tunah han Branch Executive Committee kan nei zo chiah a, Executive Committee chuan zaninah hian an zanin committee zawh la la hian an an inchhungah lutin chhiatni fund leh yma membership fee pek tur a ti a, zaninah kan pe nghal dawn a. Chuvangin zaninah kan thalai te helai hmuna rawn kal khawm te a tharum thawh zawnga che lo turin kan ngen chu a, kan pek zawhah pawh min chinsan mai kan duh bawk a ni. Tin chumi piah lamah chuan Local Council leh All NGO kaihhruaina an veng chhungah a hma thei ang berin ruihhlo do kan duh loh zia, ruihhlo kan duh loh zia lantirna neih kan tum a, chu chu kawng zawh kan nei dawn a, chumi hunah chuan kan thalaipui te, Dinthar veng nu leh pa te a rang min chawiawm vek turin kan sawm bawk cheu a ni tih kha zanina kan sawi theih tawk ni mai sela, zaninah hian chhiatni fan kan sawi ang khan kan hlan let dawn. Amar chu dan kalh lo thei ang berin uaimela kan tih sang ber kan tih theih sang ber zainah hian kan ti dawn. Nakinah keini aia thu nei zawk Local Council kaihhruaina en heng aia naupang kan la che lo ang tih sawi theih lo a. Chuvangin Zainah hian min hrethiam ula, kan uai mail a kan tih theih tawk chu kan ti dawn a ni tih kha kan sawi duh a ni aw. Tunah hianin zan dar 12 chian chiah ang vel a ni a, Pu Henry-a te in. Tihan Dinthar veng chuan Pu Ar Malsawma te chhung Pu Henry Lalbiak zinga chhun deng te chhung chu tunah hian chhiatni fan te yma membership fee te kan pe let zo chiah a, chu chu Dinthar khawtlangin ruihhlo kan duh loh zia lantirna atan a khawtlang angin tunain kan ensan nghal a ni tih kha kan puang duh a, tin chuan zaiah hian kan tih tur kan ti zo tawh a. Tunah hian Local Council te nichina kan sawi tak ang khan Local Council te All NGO in hmalak zel dan tur kan la rel dawn a, chu chu min lo ngaichang leh sam sam turin thalai pui te kan sawi tih a kan sawi duh a ni. Aw kawngaihin aw Zaiah hian kawngaihin min ṭin san tawh ula eh helai hmun a awm a tharum ang zawng phei kha chuan. chuan che lo turin kan ngen chu a ni. Huai mek an nih ha hre reng ila a tharum thawm zawng chuan che lo hram turin ka ngen mawlh mawlh chu a ni. A thalai pui te, Dinthar veng mipui te pawh kha in dan hnuaiah tah hian dan hnuaiah aw min lo kai ta lawk dan hnuaiah a thil sual titu ber man vek. A thil sual titu ber a ruih lo a inhman lo ber sel a tang mek a ni. Chuvang helai hmunah engmah tih theih kan nei tawh lo a, an nu leh pa te an chhungkua te Aw tikhanin kan en ta a, yma te pawn thu chhuah an nei a, tichuanin hei ruihhlo kaihhnawih ah a zalen lampang hianin post an rawn siam leh a, Mizoramah thalai ruihhlo avanga thi an tam zia hi an rawn sawi a, kan han chhiar leh phawt ange. Mizoramah ruihhlo vanga thi an tam tawh zalen April nikua 2025. Mizoramah kumin thlengin ruihhlo vanga thi mi 1185 an awm tawh. Mizoramah ruihhlo vanga thi an tam tawh zalen April nikua 2025. Mizoramah kumin thlengin ruihhlo vanga thi mi 1185 an awm tawh. Excise and Narcotics Department chhinchhiah danin Kuminah ruihhlo vanga thi mi paruk an awm tawh a, ruihhlo vanga thi te hi mipa panga leh hmeichhia pakhat an ni a, heroin leh damdawi dang tih pawlh hman sual vanga thi an ni. Hetih lai hian nikum 2024 chhunga ruihhlo hman sual vanga thi mi 67 an awm a, mipa 58 leh hmeichhia pakua an ni a, ruihhlo ti thin te thihpui tam ber hi heroin a ni a, a bak dang pawh hi heroin leh ruihhlo dang tikawp te an ni. Kum 1984 atanga kumin thlengin Mizoramah ruihhlo vanga thi mi 1185 an awm tawh a, chung zinga 1658 chu mipa niin hmeichhia 227 an awm bawk. Aw hei hi chu ruihhlo heroin bik a nih bakah a record an neih ang chi kha a ni a, veng thenkhat a ruihhlo kaihhnawih tho a zu leh eng emaw vanga thi te hi chu record loh tam tak an nei dawn tih hi a hriat theih bawk a ni. Chhinchhiah atanga a lan danin kum 24 kha ruihhlo vanga thi an tam ber kum a ni a, hemi kum hian damdawi hman sual vangin mi 40 an thi a ni. Rawn ti riap mai a, a rap thlak khawp mai. Tichuanin hei FB lamah hian hawng zali sawmli kaihhnawih a viral eng emaw zat a awm a, kan han chhiar ange. Eric Lalhminghlua hian ti hian a rawn ti a, Kei hi Henry-a nen thisen zawm kan la ni a, kan inkungkaihna chu sawi lo mai ila, number four addict thin ka ni a, Dinthar khawtlangin engmah an la sawi lo hi mak ka va ti ve. Keiin ka tih tur ka zuar ve a, Dinthar awm min phal lo va, tinge Hawngzali Sawmli hi an la awm reng chhan ka hre lo. A rawn ti piap mai a ni Eric Lalhminghlua hianin aw keini chuanin hosa rethei kan thlir lo kan tih kha. Tichuanin Reuben-a hianin a rawn reply a, an man hma khan hetiang hi a khawih ru thin tih in hre ru tawh em Eric a rawn ti a, ai kan hriatpui ngai lo hrim hrim. Tichuanin hei Eric-a hianin a comment zawng zawng hi chu kan chhiar lo vanga thil sensitive thei te awm avangin hei ti hianin in duh leh in lo en ve mai anga Eric-a hian ti hianin a rawn chhang leh a, Dinthar vengin bawn spelling dik loh chuan min lo ngaidam ula min sign tir a, chuvangin tunah pawh Vairamah ka awm phah a rawn ti an lo hnawt chhuak ngei tawh ni tur a ni. Tichuanin hei John Lalhruaitluanga hian ti hianin a rawn reply a, a nihna takah chuan an thuneihna piah lam a nia, India khua leh tui i nih miau si chuan khawiah pawh i awm thei a ni. Anni khan mi hnawhchhuah theihna dan an nei lo hrim hrim. Tin, chutianga dan piah lama an che thin a nih ro ro chuan tun zali sawmli chungchangah pawh hian che sela, ngam zawng mi harsa zawkte chunga an huaisen hle si, mi awm thei leh chal lang zawkte chungah engmah hma la leh ngam mang si lo thil tenawm tak a nih a rawn ti a. Tichuan Eric-a hian, A dik chiah lo mi sawi chu keipawh kum khat tal awm bo tur Kei leh ka chhungte bulah min ti a hawm a awm ai chuan ti hian phaiah ka chhuk ta zawk a ni, tiin a rawn chhang leh. Hei thu leh hla a tam viau mai a, eng ber nge a dik a dik lo kha kan hre bik lo a. Eng pawh ni sela Dinthar veng thalai mipui pawl a nihna nei lem lo te inchet danah Mizoram ah mipui lung hi a awi hliah hliah a ni tih kha kan sawi theih tawk ni rawh se. Aw le duh tawk leh phawt ang.